superhero movies chu mi tu pon en nuam kan ti vek ang chu ma se heng thil ti theina te hi atak taka man chu thil thei lo ani amaro chu online na video sang kan mo chang hian superpower chu atak nge in a ni in alang table girl he video hi China cafe a lak ani CCTV atanga lak ni in thil thleng nuwa chau endik ani nge i muang hian thian ho le meiche pakhat ama chawa thu in mu thei ome alandanin heng thian ho hian meiche bulchia thu mi pakhat chu an chai nom na a athil in tur chu engtine motak anti sak ani chuta tak chuan kalkiang tur le thu turin an sila in hnial boina chu achuak don nge ya ma se chuta tak chuan meiche danglam tak ama chawa thu chuan akut veilam chu le kangin do kan chu an lam hoi chuan ati che ane atira chuan chen rual chuan an hlau hleya enge thleng ti chu an hrethiam lo nima sela akut chu a han ti chet le in do kan chu a che vele a ta tak chuan ama chu anin ring hal nula chuan he thil hi ati lai hian lau thon na engma anei lova ama a lo ti to ang mai ane chen rual te chuan an hlau em awangin nula chu engthil nge thleng ti in tre chul chuan an zota do kan chu bengin an rak tur tura ma se an lam chu a hoi mi lo atopa chuan an lam chu hoin a ding chuk ta a ti chuan an zinga pakhat chu an hnial poi puya tlangwal pakhat chuan thil engemaw mangin vom atuma ma se chuta tak chuan force chakna mangin nunglama chuan anam leng lop ane engthil chiang nge ati chu kan chiang bik lova ma se then khatin an hmu danin airbending tak anian ring hei hi telekinesis ti po a hriat ania ti boi tu ommi alova ril ru manga pon lam thunun dan ane telekinesis hi atak nge lem ti hriat chian ani lova ma se kumsa zuko somruk le kumsa zuko somsari chaukan CIA te chuan telekinesis chu experiment an lo nei to chu MK Ultra ti a hriat ania Stranger Thing TV show kha alo chu dan po hei wang hi ane he video wa thil thleng hi telekinesis wang hi ani ring ve em nge ani lo pon thil dang jok niang le art bender ama in art bending ti concept lang pu hi chu ilo hreto mai thenga itaksa chau manga thilian tham tak ti che son theina hi ane he hi geokinesis ti po a hriat ane he video chainarama an la khian he thil chia hi mi pakhat chuan atia leichung lang lian tak mai chu ache son tir thei ane atira chuan hei hi superpower ani lo ring lo mai thea chu ain pachak tak zo nimasela leihlom lian tak mai a han ti kan nu hian eng thil nge ati le han en te le alandanin kinesis engemotak amang niin alanga leichu khoimi elavin aum na mun chu a chon tir thei ane leihlom lian tak mai chu leichu atarang chuan aron chuak chowa chu mai nilovin he leihlom chunga hian adinga ama chop hian ain ti kang thei ane hei hian mi tu emo in an tran pui lo ti chu hriata achunga dingreng chung chuan atla thale ane chainarama mong then khati chuan geokinesis hi hun binein an practice thina chu thil chu he video wa thil thleng hi ani ring ve em comment lama milo shetir donia flying man mitam tak superpower andu zong hanzo tala thok thei ni hi ani nge yang han ngai tuala idu na huna pianga kal thei tur chu thil rem chang le hun kho ral lo na thatak ani nge yang ni khat chu chainarama mi tu emo in thil danglam tak wana chuan am huwa atira chuan sawa ani lo pon thlo theina emo atia mase anu re lo te ya mi papui thling ani ti a hre chuak an soidanin real life a ol samte in mu the ni thuan soi chiang taka entuma an han ti nain video quality chu du thu sama tha ani lova mi paruang am chu chiang takin a mu thei lo bok van sang taka aumna tang chuan a thlo kwal ni in alanga boruaka chuan fit sanga aum ni in alang chutia boruaka aum lai chuan mi pakhat chuan video in alola a
hetia han en mai hi chuan a chemuang hle ni in alang mase aum na hi alhatak zet ti kan ria ta tha ang aum zia chu om na hmuna hian a cherang hle don ti na ania thlona ang dewin a intir na thabera chuan thlona mun hla tak atanga kan lo thlir laia chemuang tak mase a hmuna cherang tak ang hi ani force he video ve thung hi chu China college cha thil thleng ve thung ani no pang pakhat chuan a classmate chu video in alo recorda anui na chan chu a classmate chuan computer a khoi lai chu anin em wang ani technical problem a omni in alanga computer khoi mek tu chuan video in an la ti reng a shelo chuta tak chuan rin lo takin telekinesis chu computer monitor ti che son nan chuan a mang ni in alang ti chuan a thian video wa lo la mek tu chuan makti tak le tholhoplop chung chuan alo en reng ane a thian pa in video in a record ti mu in telekinesis mang chuan kongkhar chu akhar le bok he video hi Chinese social media a kumsan hi song pariat khan alar hle kongkhar khar nan hian hrui chu a mang thei mai theya nimasela monitor ti chet nan ve thung hi chuan a thei ka ring lo chu ba ka video a anom dan hi atak nge ni in alang mase enge ngai vedan superpower diktak ani ring ve em electrical powers movie sa chuan electric pek chu thei hi superpower tlang lon tak ania mase mi then khat chuan atak tak anian ring tlat mitam takin an rin danin Nikola Tesla khan electric chu apek chu thei an ring theories tam tak aron ti chu hi mitam takin energy athona anni theina turania hei hi condenser receiver le magnet mangin asiam thei ane mase he thil athona energy apek chu theina tur hi apuitlin main tha anita ane amaro chu he video Hong Kong ami hian electrical manipulation tak chu ape chuak ni in alang video hian alantir masak ber chu Hong Kong ko thlera night photoshoot chu ania mase chuti mek lai chuan rin lo dewin anung lama chuan hudi ha mi pakhat chu alo langa akota chuan eng pol eng tak mai chu alang bok he thila thlen lai hian mi pa chu azam hle ni in alanga athunun theilo ni berin alang abulloka chuan camera om ti a hriat hu phei chuan ama abuin atlan chengal ane cameraman chuan mak ati hlea chu wangin aum zuya chuta tak chuan chupa chuan kongpui chu kanin ainti bota ane bas chuan asua mase mutur aum zui to lo hepa hi teleporter ani ring telem nge superpower nei chanchop alem mai zo nimasela superpower panni thleng awma wang hian atak po alo ni mai thei engtin nge an editang ti chu kan shelo na in thil thleng thei po ani ve tho mai get away he video hi Garden City Police Department Kansas USA mi ani zankhatsu karvar tlanchak tak an huwa siren chu tiriin car chu an umzuya minute reivak lo chung chu car chu chak takin atlana driver chu emo ti mai tur ane car chu an umzui zela ti chuan an rin lo lai takin palhung na bulloka chuan abota thut ane police car chu palhung na hnunglama chuan atanga achan chu car chu ti chiat andu lo awangin karvar ero palhung na chuan ain teleport emo ti mai tur ane police te chuan mak anti hin angai na an shelo hle driver chu atlan bo theya tunge ani ti chu tun thlengin hrian zui ani lo he footage hi mipuite hmu tura tlang zar ania achan chu car omna hi hriat chu ani theinan ane court tv a po broadcast ania mase vo in thleng hian thilmak tak alani chun zom reng supermarket superpowers he video ve thung hi chu Chinese supermarket surveillance camera mi ane self atangin nu pakhat chuan thil engmo tak lak thla ka tuma chuta tak chuan nula pakhat hudi ha chuan chanpui alo tuma a thil tu aban saklai mek chuan a hnung chu a eng ane
telekinesis chu amamo la khom nan chuan a hmang ni in alang bok chumi hnuwa camera dang chuan shopping cart tin naupang a su trap lai chu ala fu le bok chuta bok chuan shopping cart ti son nan telekinesis chu a hmang le ani hei hi telekinesis nei dik tak entir na po ani mai the tonlai khovela chuan hei hi midang te trampuina thatak po ani nge yang henu hian superpower ani tak tak iring ve em nge thil dang jok ni tang le parking lot teleporter he thil thleng hi parking lot surveillance camera kumsang hi sompania thleng ani papakhat chu a thil leilai king chunga karbula akal lai chu a hmu theya mase chuti lai tak chuan mi pakhat rang taka a thlok lai chu a hmu the thil thleng chu aran ema wangin car alarm te chu ari chu chu mai ani patling chuan angai na a shelo tak zet en thil nge helai hmuna hian thleng nia irin vele then khat chuan he video hi special effect aniang ti tenan soya mase mi tu emo in teleport emo chaktaka thlok po ani mai thei bok air manipulation he video hi China tanga lo chuak le tho ania mi pakhat chuan aero telekinesis amang ni in alang hei hi boruak le thli manipulation ania akut ache sonalama pianga na te chu thli na chem sonang mai chuan auma makdewin akut ati che son nuwa thlengzel ani thil engkim chu athunun vek ni in alang bok ole tuna chuan ingai dan hriat alo hun vele ta e video manga anlak fu superpower mak tak taka te khan engkhange makberai hriat vele comment lama milo hriatir ve to nia tun thuma tan chuan khati zong kha ani ye